Hey, All India Radio, Aizawl documentary feature. Tuntum radio documentary feature kan ngai thla kho tur chu Pasaltha hoisen mi pasari Chawngzika Hnhawncheuva Zakapa Pawngvina Zahuata Vansanga le Darbunga te Chanchin ani tona Mizo chawni lo khovel namdang po hian Pasaltha anlo nei vek mai khole tui himnan Pasaltha anlo tangkai takzet mai no pan lai tang to a midang lam rilrule thinlung mu thu ve ngai lo anni Pasaltha hoisen ni ma se an ai upa te thu chu an hnial ngai lova an thatna tur ani chuan lom an khe lova an chiat ai ero chuan thi an ngam thung si ani mani ma an sial lova an tum arua khongai na le lainat na atakin an lan tir thin atul huna chuan laina le chung khat an soi lova an ti tur an len mai thin jok ani ole Pasaltha pasari te Chawngzika Hnhawncheuva Zakapa Pawngvina Zahuata Vansanga le Darbunga te Chanchin hi ziaktu hi Lalnunchanga bongkon Aizawl ania chhiartute hi Lalthakima le Lalrinpuii te anni ilongai thlang ule Chawngzika Nghatebaka hi lalchera chongthumi fapa ania ano panlain luite thliar kanga sanghaman achinga chuwangin aming tak Chawngzika ti ain Nghatebaka ti inmi in an ko ta zoka Nghatebaka nu hi chim Pasaltha chongbola farnu ani a Nghatebaka te hi marlama lalvunga khwa anni a voikhat an ramchuak chuan tumpang chal an tong kola an chian pakhat chu tumpang chuan a thlur binga luikama anin vak maya lungmun ania wangin tumpang chuan ami chu a phamai theilova a chian pa chan tumin Nghatebaka chuan tumpang nunga chuan a boka zamreng reng su keima Nghatebaka kalotla ni atia nakina chuan tumpang chuan an chian pa chu anang chinga ma se chu ti lai chuan Nghatebaka po alo thleng chil ve ngala a chian pa le tumpang inkara chuan a zuang luta a chaldara tak alo kap tuta ani voi khadang le po an khoram lungvaluya tumpang beiturin an chuak le a luyan thlen chuan tumpang in tuya dot lai chu an zu phok thut maya an in ring man si lova an tlan cheta a an bula chuan rohung alo oma a thian te chu rohunga chuan an lon man veka Nghatebaka ero chu lon ve man lova rohungin kara tang chuan tumpang chu alo changa tumpangin aron phin phei buan lai chu angonga alo kapa tumpang chu waw kama atol thla a Nghatebaka chuan asilai hlo athun le soka tumpang chu azuk zuan thlak chila ama phin tura aronin her chu alo kap le a tumpang chu tlumai lovin ading sai ngara Nghatebaka chuan achempuya phora tumpang kaizat ha chu acha saka chuti lai chuan a thian te po waw kama chuan an lo chuka tumpang chu an ti hlumta ani voikhat chu an khwa sakei alotla a zana Nghatebaka te in hnuaya vokpui la ka tuma Nghatebaka chuan midang audu lovin banglaya afei chu achuk loka in hnuaya sakei chu chhuat kar atangin azuk chhun vak maya sakei chu a huk thota atlan chengala Nghatebaka chuan ama ina zuya an thoma an khwa te chuan sa atla ti an sha a Nghatebaka tlan na lama chuan an tlan liam ve ngala ama chowa alo kir le lam chu an toka Nghatebaka chuan khwa athim cha em mai a hnu a hmu theilo naktuka kan chui zui don nia atia atuka sakei chu an va chuya korte tuya alo in chia hlum hi an va muta ani sial mura an omlain chimle marin dokha alo chuaka chim Pasaltha ming thang chongbola chu apu ania
hetianga dosikara putu omhi pute hu anzolova anthidu ti ania sial mur ho sanghavuak lanin an khuwa chu chongbol hovin chimlamin an ron runa an luikal hoin an khu an run ti an khriat chuan Nghatebaka hovin sial mur ho chu an zuita a chimlam ho chu an tlan chhia a fein a han khoa apu chongbola kebula chuan a fei chu a in so phun chat thina chongbola chuan min ron to su ati point Nghatebaka chuan a lui zela nakina chuan chongbola chuan kongkoya alo changa Nghatebaka chu alo kap luta a Nghatebaka thitur chuan a hminga chala chongbola tupa kani hi ka zam lovang atia chongbola chuan atupalu chu lak a hre hle a ma se a khuaten an ti lui tlatawangin Nghatebaka lu chu alata ani Hnawncheuva pa hi semsanga halkhapoi ania anu chu do thlwai chinza ani anu in apai lain apa in anu chu ama a chuwang chuan Hnawncheuva chu anu hnen lungtiana a oma voikhat chu fanai hovin runan tumah konglaka anlo changa Hnawncheuva chuan fanai ho tupa kalkhama chu alo ka phluma fanai ho chu an ho tupa thi awangin an kir le ta a Hnawncheuva chuan kalkhama lu chu ayatuma ma se anu narim tilava tuna chuan kan re thei em mai ralte po ilathat zelanga kan hausa khuna I aidonia atia heiwang hian Hnawncheuva chu ralwonga a u thangluaya vandula pasaltha belin apemta a ralwonga a omtir hian mualburama pasaltha rwal an sairam chhuaka anzinga Hnawncheuva po atelvea an ho tupa chu neibulapa ania mualburam hi ango acha a sachitin sai mai baka selele tumpang te po atam maya Hnawncheuva chu alami khwal dewa wangin pasaltha dangte chuan eng angmi nge ani chia an la sengai lova ngengpui luya changin mualbu tlang chu an pana mualbu tlang an thlen chuan khuat lai to hle a riabu kan sul ngala neibula pa chuan nang zan ria chome turwa zong ro ti in Hnawncheuva chu tira tuibur muam dai moleka silai ri thuai an kheta a nakina chuan Hnawncheuva chu lo kira neibula pa chuan engei ka ther lo chu ka lo tura sin alo tia ani chuan sai chal ngau chuak ka hmuwa ka kap lu der mai atia chutia an hlotling ngal mai chuan lom hle a upa te chuan reman ruan ngal zunga bu ngak tur mitlem te an da a sai sa chu an wachana Hnawncheuva sai ka chu achal lian zet mai a ngau po sei tak alo nia zana chuan sa chu an urtluk tluka kan kalna hi arama hlathama chu wangin sadang ve to lovin I hole ngal mayang u kan saka po hi kan phur seng lovang antia atu khua lo wara an bu ka tanga hlalote a sai a kiu roi reng maya Hnawncheuva chuan han ve le chu achak le a neibula pa hne na chuan hetianga satam na hun hi kala rengai lo kan phur seng emo seng lo emo voin chu sai engza nge ka ka te reng ka han ve te ang atia neibula pa chuan midang hne na ti te u eng angmi chi ange hriat nan po I ve tir te ang u atia midang po chuan an lo rem titlanga ti chuan Hnawncheuva chu sai ve turin an bu ka tang chuan a chuak ta a nakina chuan a pachalina hruai sai rwal awa hmu a fim khur takin a ve a pachal chu a kap pluwa sai rwal tlan chhia chu a zuya nilengin na beya chu mini chuan ama chawin sai som zet ka pasoi ania a hming a thang ta hle ani Hnawncheuva na bel vandula hi Mizo Chanchina me cheming thang tak ropuii liani pasal ani a heti lai hi vandula le thantlang lal Zahuata te inchem har lai ani a vandula chuan daido turin khoper engemaw zat a siama Hnawncheuva u thangluaya kha khoper pakhata an ho tu ani a kumsang khat zariat somriat pakhat vel khan vandula chuan a fa te le a u naw te a ko khoma chiaw lui chaka poi kho pakhat bung khwa run thu an rela bung khwa chu Zahuata khwa ani a nima sela fan ai hovin vandula te ro rel chu an lo shia a Zahuata fanu dar bili chu fan ai ho mo alo ni boxi a tin chimle mar sailo lalte anin do khan fan ai ho hian vut ta ya te nen
khong lungan runa khamia tangkhan in mumo an nei fowa chu wangin fanai ho chuan thantlang poi ho nena vandu la ten run an tum thu chu an lo han shil ruwa bung khorun tum rolura thate in truk khom chu an tam hlemaya an thompo zamna tham ani Vandula fapa sang lianan pasalthate chu hova bung khopanin an chuak ta a kong laka fan ai kho pasaltha pual kho yale athian param chuak an toka anni chuan savom sa an lo repa atheng masa te chuan pual kho yate sarep chu dil lovin an pot thla a an ro saka an hnung lama local an ho tu te chuan enga nge mi thil khati ngai ti mai ti in an hawa pual kho yate chuan bung khoral ven buka zantin me enga runin tum ti hian khetoniang kirle mai ro ti in an lo shrila nima sela an tam thama wangin an kal luita a thing tu luang lian deuh konga lo in kham te chu mei che in an kan theilo wange an tia an thian ngal zela ngar chi pan thlen chuan an ni point runin tum ti hi an revek to a anin cha khoma in kal lui chuan in che suwa lang ti in an lo hril le a sang lian a chuan kamu manga thalove han kal lui chu hlo om lutuk ikir leang u rem chang dang kan ngai tu le don nia atia nima sela an tam thama wangin kap ne thovin anin ringa bung khorun tur chuan an kal lui ta zela sang lian ale mi engemaw za te ro chu triau luya an topa an thian te chuan lo nga ka bung khuan han thlen chuan kho chunga tuma mu turan lo om lova are huai maya nu nau ho chu kul binga an khunga poi ho chu an che vel khu ami te anin pun khoma kot chhuah ruang chai che thlakin an ho tur an lo changa vandu la khwa te chuan kotlaya vokpui le ar tla te chu chomia an kap tu tamai maya an ho lam chu alo chang tu te nen chuan na sa takin anin kapa lusei pasaltha dar chinga chu athuniam ve du lova athian ten kunro anti po in po irala ka kun lawang atia ding chungin ral chu akap lui zela nakina chuan achaldara tak anron kap fu a athita ani vandula pasaltha te chu chiaw lui panin an hnung tola chiaw luya an mani lo ngak tu sangliana te nen khan anin tok le a thantlang poi ho malam panzel tur chu an kap kir thei shama vandula ho te chu thile hliam an tama an chan a chhejok hle he bung khoruna hian Hnawncheuva minga langlova atel ve lawemo vandula khwa a apem ma emopo ani mai thei voi khat chu thantlang poi hovin vandula khwa rolrala beitumin an chhuaka fanai lal khotin dala khwa a an chola chu vandula pasaltha te chuan an lo hria a sai bonga hovin selai nen khotin dala khwa chu an panta a lalin chunga thantlang pasaltha khom chu lu chila tha mang phia ran tuma nima sela khotin dala nupui thangluai chuan in pani in kan unaute ve in nia lusei te kan hum to chewa poi po kan humang ka khochunga in ka karem tilo in ngamani chuan daipona wa in ka pro u ti in bana phara Hnawncheuva le a u thangluai te chu a hnung lama thok chuak an nia khotin dala khuwa an va thlen chuan sai bongate ho tur nen ko chhuah anin toka enga tinge in lo kir le ti in azota an ni chuan thantlang ho chu in chungan oma an lalnuin kong akhar nana kan lut theilo ti in an changa Hnawncheuva chuan bang mai in patlinga dangthe ni atia thantlang pasaltha chu le khal tumin an tlana ma se an le khal man talawani vailian alo chuaka sap hovin Mizo raman opa heti lai hian Hnawncheuva chu vandulamak pa do khara khuwa na thiala a oma sap ho tirka satin khara tuikuk chu chhia khonin alokal thina bor sap kutke ani awangin adu du angen zet maya minu pui thlengin abei sei thina heti lai hian vandula chu athi to a anu pui ro pui liani chuan ro warela den lunga an oma satin khara chu a ho em maya he pa hi that ngam om se ka wati em ani soitura om lo wasin atia ka khuate vai puak phurakal ka phallo ti in chiale kuli an phut te chu apedu lowani ni khat chu ra si satin khara chu borsap thupek parwana lekha kingin na thiala akala mat luya sipai ho eitur bu faile chome aron ngen le ta a he tui kukhi angei omin borsap thukeng tu ani chu in shekera achim om thiam em maya
thatakin an lo bia a lal ina zu an lo in puya do khara chuan vai hovin hetianga chhia an khon reng chuan na pu kan thok man don hleinem pasaltha chet a hunta in ka hria ti in meinei takin thu asoya satin khara chuan an thusoi omzia chu a hre thiam lova Hnawncheuva ero chuan do khara thusoi chu apai tarana ama in do khara chuan Hnawncheuva run ngei turin vai lian chu anna samange tu ma in kan ngam lawani hi sai khara pa po hi engalo ni lawani hi ti in meinei takin alo tong khum to renga atuk zinga Hnawncheuva chu a in siam sok soka satin khara chang turin chimlam ko chhuah naw hruai kona a chhuak ta a nakina chuan engthol le intilal zetin satin khara chu alo kalwa wa a Hnawncheuva chuan sai khara pa hi ishengayem ti in alo zota sai khara chu afa pahming ko ania satin khara chuan nangma emni atia Hnawncheuva chuan asilain na oma atina ni e sai khara pa silai hi tek ani hi atia akap ta a chuti lai chuan Hnawncheuva thian pa pawunga alo tlana satin khara chu ala thilova hemi hi alom ka zon atia satin khara chuan trap chungin min that chu ti in angena ma se pawunga chuan chemin asa tar repa ama in satin khara chuan pawunga nupui chu za pa lo takin alo khoya nakina chuan in nupui te hi kala uire sakang cheu ti in atong khuma pawunga po hian satin khara chunga thinrim na tur chan alo nei lian hle ani ti chuan Mizo te ta na mi chim om tak chu an da thata ani khochunga mi ten satin khara an thatti an riat chuan sipai ho thin rim lo erle an hlauna samaya an khuwa chu ron hal sak ngei tura an ngaya then khachuram hnuaya an tlan chhia lal le upa te chuan rowan rel ngala Hnawncheuva chu lungtian an tlan bo tir ta a lungtian ho chuan khochunga i om chuan kan ta na puyange an tia Hnawncheuva chu ram hnuaya an bi ruk tir ta ani tuikugra si satin khara an tha hi J Shakespeare te chip phir kula an hual be lai ania chip phir buaina achin fel hnuin Shakespeare chu chol lai na hoa heng buaina dang neu an nei wang hian Hnawncheuva thu buai chu khoi mu mal lovin a omria Hnawncheuva chu thlama te ariaka achangin khuwa a te a hoboka kum khata ve hnuwa an man chawani Hnawncheuva lunglei a thlen chuan satin khara a tha la ya telve pawunga le midang pakhat doka mate chu an lo man to a guard room a an tan tira heta tang hian an tlan chuaka ma se an man le thuaya chumi hnu chuan an thu buai chu an ngai tu ta a Hnawncheuva le pawunga te chu dam chunga lung in tang turin an chung thu an rema ti chuan an pani in Andaman jaila an thon ta ani Andaman an thlen chuan Hnawncheuva pu do kula chinza lal alo tang reng to a do kula hi lungtian lal unaw pathum an nia a u hausa ta nupui ngun do ni atlana an ko do na ngun do ni pa than tlang lal chuan mingolu pahni alo nya ta do kula te unaw chu mingolu la turin an rammu a ram en thli thlai local lieutenant steward ale a ho te an thata chumi hnuwa lakher ho an run le a Mizoram vai an lo len hnu in do kula te unaw man tumin Shakespeare chu akala ma se do kula unaw te chu an lo thi man to a do kula chuan kan poi danin ke chuan engma thu ka nei ve lo atia ma se Shakespeare chuan amana akal du lawa wangin an vok zona chitagong lung ina an tan tira reivok lawa do kula chu chitagong lung ina chang chuan lo chuak le a tang chuak kut silnan vai pakhat khama anam thla a chumi hnu chuan amak pa zaliana sial atal sakle a zaliana thinrim chuan do kula vai tha thu chu sarkar hnena a heka borsap Shakespearean do kula chung thu chu arela khailum turin thu arema nima sela Assam Chief Commissioner hnena an apila Assam Chief Commissioner chuan dam chung tang turin Andamana hian athon ta ani Andaman chu thliarkar Lalrinpuii ania lungin tang te chu chuna pona na an tho tira zana lungin chunga an khar khiple thina ni a mun chu lumdeu ma se in khuwa khir buran ni lova an hun ol chu an du zong ti nan an mang theya an camp bula ram hnuaya te chuan savathangan kama luitui an the kanga sangha le kai kuang lian chi te an mana chak ai te an khor boka
an zalenin eile in thua an hniang hnara chu wang chuan lung in tang ni ma se hreom tilo takin an hun te chu an hmangani ralthat pasaltha mikol sakol ma azam ngai lo an nia an tan pui vai ho mai te chu hlau thuai hek lo an ve lan vel maya chu wang chuan rei lo te a vai ho point ho tu enin an en thuai ani an tan na bul ram hnuaya chuan sakeya oma ran se achingin tang ho na thok lai te chu ati buai fo maya jel ho tu te lu po ati hai hle tang veng tu sap chuan tunge duty ngamin om chuan feinen sakein lo venganga na in thok ve lawang atia vai ho chu an ngoi thapa Hnawncheuva le do kulate chuan keima anin sakei chu kan lo vengange antia jel veng tu te chuan fe an pe a an pahni chuan sakei lo kal thin na a chuan ni tin an lo duty ta a na tho ngai lova chutia sahuai lo ven ringot chu an ni chuan nuaman lo ti zok hle a pawunga ero chu a hrisel theilova andamana hian ashing nun chu avui liam ta ani kumsom pakwa an tan hnu in an chhuah hun lo thlenga ma se do kula chuan kutsil lova chhuah le ringot chu aza thlak lo mule tang chhuak kutsil nan vai pakhat ve ve chu kan vohlum don lom ni atia Hnawncheuva chuan in kan thlen huna kut kan la sil zok don nia tuna kan chet mai chuan kan chhuah theilo pha ange atia nima sela sap sipai officer po that ngam do kulangai dan chu ni ve tlat lo kan cho chhum hian min husit lutuka ka vel hrim don atia vai cho chhum chu a cho semna fiana chu saka abeka a khong chor maya chu wang chuan a chhuah huna do kula chu a chuak ve thei talova thlanga dang tang turin an tile ta ani Hnawncheuva ho tur chu do kula chuan thuwa cha a ka thei top chu in ka ron benga kalo holo chuan atuma hlen ta i ron ti don nia atia Hnawncheuva chuan dam takin an khuat thlenga lung in atangin tangka zahni a chhuah puya ma se tangka za chu tuya atitla a tangka za in a thlena do kula ero chu andaman lung ina chuan athi thlengin atang ta ani Zakapa le Pawngvina hi rentlei nam ania thinchiata ruala khuma alai a mingchu thenkhatin Pawngliana ani antia thenkhatin Darbunga ani antia engpo ni se a thinchiat ema wangin Pawngvina ti hi apuzo shima mi te hriat dan ber po ani fanai lal huai sen Zakapa khwa a ani a fe ho chaulaya uina lo lom te hian Lalrinpuii loma nuirual kanilove ti in asadu mai zela Chawngzika alaka ahan ha deuh te hian hui ha ti ve mai lovin de atia mi om nem deuh chu abula po an kalngam thin lova athin chiat zia chu rante po in an shechiang hle ani ang bu a pho po in aveng ve ngai lova abu pho chu multe in a han rin hual zaya arle vokte chuan a hnai po an hnai ngam reng lo an tia a per pop mai zela ar ke bai po a chhuah hnim hle in an soi adu angat hilan ti lo chuan a farnu te po avel mai du a farnu te chuan zaidam hizir ve te heti chuan nu puim huzo don lo an tia Pawngvina chuan zaidam chu zirta tuai o ru hian a tong thina a farnu te chuan an za pui le sia ma se Pawngvina chuan nu pui fel deuh anei ta a heti khopa thin chia le vin si hian anu pui chu angam lo tlat maya thi hlau wanga nu pui ngam lo chu kani lo sin mole atia voi khat chu sakean hual dona mi te chu an liam sup to a chu mi tu kher chuan Pawngvina chu a farnu ten asaman zial that sak thei lova a thin rim chu dule hual chunga sakein zial ro se ti in ain so tawa sakei hual tur chu na chuak ve ta ni sakei chu alo kol hle a huk tur maya a hual tu te chu an lo tlan dar chuma Pawngvina mi te tlan chia a mu chuan hual sira a vei kuala thina rimro ti in ai te pui hlui chu a pot taw soka sakei chu zuk po ngam chi asi lovin hual chunga chuan a zuk luta a lo chuak le thina sakei chu zu po ngam em lo ma se midang te ai chuan a lut thuk zok reng ani
voi khat dang le po Pawngvina le afa te chuan luite a thal sangha vuak an tumah Pawngvina chu sangha vuak na tur ruthei zongin ramhnuaya akala ruthei kunga a han lon chuan a lera tangin savoma lo chuk ve mek buka Pawngvina savoma han hmu chuan thina rimro a han ti tan le ngala savom po chuan Pawngvina thin rim chu atwar zo ngang lo ani che kang thingkunga tang chuan azwang thlazoka atang ta ani ni khat chu fe lovin ina a oma tlaya chuan khosaka lo rel ve a bai chuan chu aliam maya aning lutuk chuan a suan loka abel chopin komchara a the chuak ta dai maya khati chuan iliam to lowang ati zuya nima sela heti khopa thin chesi miswal ani lova mi kuthak mai po aching lawani ang an chen om kho veng te chuan a thin chiat zia chu ti bera an neya an nui pui mai du chawani Korea an omlai kum sang khazaria somriat pakua a vayan lo liana hri ti hi poitong hrui tina ania chimbial lunglei bor sap chu CS Marie ania Mizo te chuan marlian atin a mingan phua kum sang khazaria somkua pakhat February thla a CS Maria chu chimtui pui bial fangina chuaka Zakapa khua an thlen chuan asipai hruaitanen zolbuka anin khuara puak phurtur mi adila Zakapa chuan o ka peng che atia puak phurtur an nga chungin Maria chuan nula po min pero ti in adil le a Zakapa thin rim chu atho at maya ma se an khua chuan mi khwal nula hui phai lam deuh hi lo om lova ani chuan Maria hne na kal chu alo hrelo hle mai sia chu an peta a atuka Maria chuan Zakapa chu nula danga dil le a ma se Zakapa chuan nula pek tur che ka nei lo ni zana in hena local po kha kan ti luya ni lawa ama du thua local ani kha atia Maria chuan inupui talmin pero meichia min pek lo chuan i khuwa ka halang atia Zakapa chu athin rim kher mai idu chuan halro ati ve tangata heti la hian Pawngvina chu feikengin tuala aveileta keizongin ral nena in ompol hi ka thiam ve don lo atia Zakapa khua a hian Maria chuan sipai somnga ashwaya Zakapan meichia apek du lawa wang chuan a thin rima khua atanga mel ni vela hla a chek in hal turin sipai som thum shwaina chuak ta a kho chung lo ngak tur chuan sipai som ni dar thalang manga in biak thiam army signal mi pahni le chu chhuma da a Zakapa chuan Maria te holam lolam bun turin a pasalthate atir chuak ve ngala kan chek in an halani ngat chuan engpo tor kan huam ve ang atia kho chunga sipai te chuan Zakapa pasalthate ram hnuai lam pana chuak chu an lo mu ve veka silai an pufur mai boxia an ngai thalo chuan dar thalang pu te chu lungleile dar zova thu thon turin an tia dar thalang pu te chuan Zakapa khotlang sang atangin dar thalang chu phet an han tuma ma se Pawngvina le achian pa chuan an dar thalang phet tur chu an lo danga puanin ni an zar hlia zel maya dar thalang pu te chuan mundanga tanga dar thalang phet tumin anin sona Pawngvina te chuan an zui zela atopa chuan Pawngvina thin chuan atwar le talova dar thalang pu te chu fein an chhun hlum tam maya chuta kho chunga tlangwal la omte nen chuan zolbuka sipai te chu an huala an hal khung ta a sipai pathum le chu chhum an that le a tam tak an hliam boka athi bang chu niak pher vungin wa chapa an uma sipai ho chuan dar bel ek suk bel le poisa noite an thlawa chungte chu an chara Maria le a hote chuan Zakapa khua te chek in chuan wa hala ma se kho chunga mei khu an hu chuan an ngai a thalo hle a man mo takin Zakapa kholama an kir ngala chu tak chu Zakapa pasalthate chuan fe konga an lo changa anin kapna sa hle a ma se sipai ho chuan Mizo pasalthate chu an sutlang zolova atlan che zoka an tang le tange nge a upa te chuan marliana chu wa chapa pheikhok phel phungin atlan ti in an soi Zakapa man tur chuan J Shakespeare district staff officer chu sipai tam tak hruaina chuaka ama in Shakespeare le Zakapa hian in thianna an lo nei to ni ome Shakespeare chuan khuang thinga Zakapa chu mana Zakap engatinge sipai in loka ti in azota Zakapa chuan meichia mindila pek tur no latlong ol anom si lova kanupui mindil le a kakap tamayani atia Shakespeare chuan Zakap i thu soi ngai hlir soila ti chuan nang ilal beranga kei ka sang berang atita a ti chuan an thu buai remna a Zakapa chu thiam changin an chua
CS Maria po borsap Assistant Political Officer ani na chu banin J Shakespeare chu April ni som paruk kumsang khazaria somkua pakhata chimbial borsap pahni na alonita a CS Maria hi chimbial borsap masaber ania anna hi ni som panga chi achelani Zakapa le Pawngvina te hian huai sen takin meichhe te thlawang an hawa chu wangin Mizo pasalthate zinga chhiartel lo rual an ni lo Vansanga rolu rasai lo tha khonglung lal thuama fapa Vansanga hi lalhuai sen pasaltha za omna vong tlat tu sap ho lo belet na saberte zinga mi ani a khonglung khwa ro na ni nu khan Vansanga chuan lungleya khwa asiama in zanga lai an tlinga chuta tangin lungmoya te lungsaya te anin son kwal le a chip phir tlanga an kai ta ani vailian an lo chuaka kumsang khat zariat somkwa pahni aloni chuan mizolal tam tak an tlom to a hemi kum January thla hian chimbial borsap Shakespeare chuan lungleya lalho ako khoma sa ui atan puya nima sela chia choile kuli thuwa lal tam tak chu an lung oi lo hlea thuama le beng khwaya thla ten sipai ka thu an rela ma se anin lungrwal theilova Lalrinpuii lalwa wa chuan Darbunga ya ilo lambunang u ti chuan kan tangrual theyang atia amai ro chu lalwa wa chu an musit dewa chongtleng lal dokhu ma chuan bong kholi fa mai hi lal tak tak po inive emni I thi ka thi idar kadar ti ina elsena bong kholi chu pachuaw nam pasalvoi ni sun to nu thloi lalwa wa pa tutporan apathloi nuwa nupuya anei ani a heti lai hian marlama kuli du lawa wangin lalburale sipayan in kapa sesong le a chevela chuan silai ari ulmaya Shakespearean sesonga lalburale mar bial borsap makai pate anin kap ti riat chuan chimlam lal ten lalbura chu anwatan pui veang ti alawa chu wang chuan March thatira sipai za somnga ruain athok chuak ve taringota Shakespeare chuan bualpui lalluwa wa chu anmani tanpui turin amina thuan thlun hnuin Vansanga khuwa chip phira palai dharma karal te akaltir le a lalluwa wa hi Vansanga pu ania chu wangin Shakespeare point apu ang bokin Vansanga chu min ve mai theia in ringa ma se ring sul chiang kher mai tumah ma alatlom ngai lo Vansanga chuan borsap chu local su se dharma kan hena chuan lo tia dharma kan borsap thu inkap lova thiana in siama du thuwa soipoin Vansanga chuan arem ti lova dharma ka chuan lalluwa wa point sipai te chu thiana asiam to a nang point lo beve mai ro atia Vansanga chuan kei chuan ka belovang tin alo changa dharma ka chu beidongin akir le ta a Vansanga pasalthate chu an lo pung khoma vai ho chu local ro se kan ka lo chuan mi pa kan nilovang ti in anin rosa ani Dharma karal te hi kalkhama khwa Mizo la omchina ni a violent voi ni na ma hian phaya vai ho zinga azuk oma vai chongpo athiam man hle a chumi hnuwa Mizorama lo chhovin Barmarama han arko chhuah vele topa police atanga Mizorama violian an chuak ti asiatin anna tho tur a omina ringa chumi be se chuan lo chukle a Maria hne na akala ma se Maria chuan a mela enin Mizo ani aring lova vai tonglet tu an shwainen chuan in beturin atia ma se anin betheilowa Maria chuan lusei ni lo tongpo ithiam lo atia dharma ka chuan he vai pa hian tong athiam lo zo ka ni atia Shakespeare hne na akal le a Shakespeare chuan dharma ka chu a chanchin ngun takin lo zota dharma ka chuan kalkhama khwa a omchin ani thute sailolal chanchin te chu asiat ang asoya Shakespeare chuan aringa tonglet tua amangta ani dharma kan Vansanga avabiak lai hian Shakespeare chu a hotenen chip phir khwa alut tur chuan an local ve mek boka Vansanga khwa te chu tuk thuan ei khama an ko chhuat langa sipai chu ka tumin an lo inzar dar khup maya
chip phir khopa rosina nupui chu charzol ram chek ina bu phur turina kala a pasal chuan anupui chu angai to a chutianga inkap tura anin ralrin thuap to nu chuan anupui lam turina kala avan duaya thuipo ankal ma in an khoron pan mek sipai hmashwai tinen chuan anin tok thut maya ani rosina chuan silai aloking ve boxi sipai chuan engkhosoi set lovin rosina chu anlo kap le top maya chu in do na hmashwai silai ri ani ti chuan mizo pasal thale sipai ho chu anin kap ta ani nilengin anin kapa atulam mama chantra asoi turan om lova ma se tlai lama chuan Vansanga pasalthate chuan an silai hlo an kap zova an hnungtol angai ta ani an chanthat lai chu in sipai ho chu kho chunga an luta anin kul ta khup maya he chi phir khodaya in ka na hi March ni som paru kum sang khazaria somkua pahnia thlengkha ania heminia anin ka na hian rosina ti lo chu mizo thi anom lova vai ho ero chu thi an om nuala an mi thi halna hnu te an huwa thi za te ro chu an khelawani chi phir an lua fel hnu hian Shakespeare chu lungrang lam panin a chuak le ngala lungrang ho chuan an khopanin bor sap le asipai rual an local ti an riat chuan pasaltha an lo in pun khoma an khuwa chu kham chunga a in chuanga an kot chuwa chu chimlam tumboka a chuaka kham pangkong chunga te chuan lungsa buak an lo kham thluah maya Shakespeare te an lo lan chuan in ngam chuan lo chhoro u lungsa buak kan lo sa anga kan lo ka pangcheu ti in an lo awa sipai ho chuan lungrang kul han ton chu an hu phur hle maya dara ral te chuan in kap lovin in remang u ti in puan war avai lova chuti lai chuan lungrang pasaltha chhong khala chuan keima thangchin pasaltha atupa kan silai kwa azaw em vai mai kan hlaulo ti in sipai ho chu akapa ti chuan sipai le mizo pasaltha te chu anin kap ta a silai chu real room le khopui ang main ari hlua mai ani kulkong khar ma a chuan mi pakhat pasuaka anti chu silai lem thinga sui pu in ave kwala sipai ho silai mu chu ka zo tir tumin alo in tok tara sipai ho chuan an kap ruya silai mu tlam em thumat tama an ka po in an kap fu theilawa nakina phe chuan silai mu an rena wangin an kap du talo hiala mi te chuan silai tak hi kengla sipai ho chu zukap ta che an tia ma se paswa ka chuan silai ka ken chuan ka ti hlumanga a thalove nupui pasari ka sun to a thi ve hi ka du ani atia sipai ho vinan ka fu thei hlek lo hi thilmak takani lungrang chimlam ko chhuah kula in ka pani a sipai ho chuan leise kota chan an khwara training le manro nei tha indodan tactics chi sang mang thiam an ni a lieutenant bark ale sipai engemaw zat chu chhuah lam ram hnuaya an rel ruwa lungrang khwa chu khochak lam kham kara tangin an le lu thut maya ruang chai che thlakin an huala inan hala khwa chu an la theita a lungrang pasal tha te chu Hnawncheuva lama an tlan dara chimlam vai chu kan ngama chaklam vai ero chu kan ngam lo dewani anti sipai ho chu an tlangwal pakhat ke a an kap fu a oya atlu chu an zumana khua a an hruai chowa ake hliama chu an pem dam doi an hnoya hreng lovin an chuale ngala tlangwal chu Hnawncheuva a chuka a thian te chuan ake pema dam doi an hnoi chu vai doi antia an silfai sak le veka Shakespeare te chu lungranga zan khatan riaka atu ka chip phira an kir le ngala khodai tun thlenga vai kul tlang an ti ha chuan anin kula chip phir lal Vansanga chuan anaute rolura thla te chu atuk khom thalea silai mu le allo an lam khola an khodaya Shakespeare le a ho te chu an be thale tani che theimi lovin thakhat zet an hual beta Shakespeare po amang ang man tak zeta an reason an Aizawl an tlom man thel thina ma se Vansanga te pu bualpui lal lua vakhan arukin Shakespeare te chu alo tran pui thina chu wang chuan an lu chhuah thei talova lal lua wa hian tran pui lo sela chu Shakespeare le a hote sipai za chuang zet hi an chimi bar thei nge yang annuwa Shakespeare chuan kan chau lai tak khan min ron lu chil sela chu tang thei kan om to lova min that vekang ti in asoyani chi phira silpai an hualbe lai hian rolura thla khothen khat chu mun danga an lo cheve boka sipai ration phur convoy darzo konga te an lo lambun thina
tlabung le lung le inkar kong po andanga sipai ho chuan chaw rau ek an thai tak zet ani lalluwa khuate bokin sipai ho chuan Chanpuia an le khathon aru katlan puin Aizawl atangin Chanpui tu an au thei ta a Aizawl atangin Kolkata an bi a Kolkata atangin Rangoon an bele ani ti chuan Shakespeare Chanpui turin Chin Hills atangin sipai zale Gorkha Rifles za somnga an chhuaka Laipui an tho chhuah pui boka sipai ho chu Chin Hills borsap bi Kerian ahova Chin Hills atanga an lo chhukpa in ni kwala an man masap phota chip phir lam an pan ngala thakhat zet an dan kol ok nu in Shakespeare le aho te chu an chan chhuak ta ani he anin ka thakhat chung hian sipai an thitam hlea vai sipai thi an hal na mun chu tun thlengin vai ro tlang an latia Shakespeare chu athin rim ngang maya chip phir le abul hnaya khuwa te chu a hal dar veka lalwa wa chu tangka som le lai phir apea chumi hnuwa choimoina coronation medal le honorary captain ni na ape boka Vansanga chu atlan bowa ram hnuaya tangin khothar siam le atuma hun engemo chen man lovin a oma ma se kumsang khazariat somkwa pali February tha a lunglei manding sa ploden Mizovin biang sera anti le sipai somni in anzong ta a dharma kana shwaya kang huna Vansanga chu anwazonga lalwa wa khotlangwal pahni antoka Vansanga omna anzota anni chuan nimina chem tumboka an hmuwa ma se mana harsa ang sipai thoma hria chuan khuwa achwa san ngal zela ariana inpo zantina son chin antia aruk thayang berin plauden le dharma kate chu chem tumbok pan chuan an kalta a lalwa wa khotlangwal pahni chuan hruai boka chem tumbok chu jingkhowar dona an luta tlangwal pahni chuan plauden le sipai te chu Vansanga riana in an ko hmuwa anni chu anin sa senghnala February ni li kumsang khazariat somko pali zinga Vansanga chu an mana lungleya an hruai ngala Vansanga hi lung ina tan tirania ma se khoi hmuna chiange tan tirani hriat ani lo alo chuale chuan a hrisel theilova na chi hrang in atlak buaka March tha kumsang khazariat somko paruka Mizo lal huaisen le Pasaltha chu athita ani upati ti then khatai ro chuan Vansanga hi alung in tan na hmuna turin an khrai hluma soi a ombok indawa topa ramaloral muangta a sarkar chuan lalluwa wa chu sipai officer uniform an pea akora inziaka chuan Royal Canadian Regiment officer uniform ni om takina langa upati tia chuan lalluwa wan asipai kora hak chuan sarkar million te point chibai an bu masa zel thin antia tin tangka pui po pek ani a sarkar chuan achoi moi hle voi khatero chu sap sipai officer pakhatin bual pui khuwa atloa lalluwa wa chuan asipai kora tangka pui bel hain alo hmuaka sap sipai officer chuan itlom korani mo alo ti ni inan soi tuna kan ngai thak tak Pasaltha pasarite Chawngzika Hnawncheuva Zakapa Pawngvina Zahuata Vansanga le Darbunga te Chanchin ziaktu kha Aizawl bong kona omsi Lalnunchanga ani a chhiartute kha Lalthakima le Lalrinpuii te ani chuti song chu tuntum radio document feature huna Pasaltha pasarite kan ngai thak thei chu anita All India Radio Aizawl changa puan ani